hi keni muan kima kania tun tum hian amalama in lo ngin to na angin GCam bihchianna ron nei don ani GCam chu enge ni GCam hi Google camera ti na ni a Google in Android mobile phone a man tura an duan chu ani a he camera develop na hi kumsang ni som pakhat atang khan bultanin Android OS 4.4 KitKat le achunglam ta na man thei tura duan ani tuna chuan Google device siam chua Google Pixel Android mobile phone tan chawa man thei tura duan ani zui ta ani kumsang ni som pali April ni som paru katang khan Play Store da lu ve ni a ma se Play Store hian vosars ngot ma la Google Pixel i man lo chuan i mu thei kher lawang a link atangin volut po ni la this app is not available for your device allowing ti ko wanga a install thei chuang lawang he camera application hian thalaka process daknal thei em awangin developer lam anon cheya Google Pixel ni lo device dang Android mobile ran man thei turin anon mod kan ti hian modify ti na khan ta ti dang lam ti na ni chu aron mod chhota a ti chuan GCam ti in controller chhota hluai mai ani hi enge a that bik na GCam an mod ho that na hi tum khata soizo mai chi ani lawa chu wangin atlang pui thuak chau ka soidona atlang puin GCam mod hian lens blur panorama portrait night mode photosphere slow mo time lapse playground le Google lens te akeng tel tlang pui thina amaro chu heng zinga a feature pakhat playground hi chu mangtur chuan boy pui zui tur la omle thina ingai tha anga ti tur sang alo tamdon sia boy thak viawin i mei theya ama aro chu uluk taka ingai tha ni thung chuan kong harsa ani lem lo ti le nangma tan in zon chu a har lem lo ti khai tha thiam thein ka ring GCam hian HDR plus camera application dangin an nei mang lo aneya chu achung chuan na pakhat an ati lo thei lawa tin HDR plus enhance mode kha a on thei boka chu wangin a thalak hi detail akim chang em maya adak tha a tin a color pro ain process nal thei em a chu wang tak chuan processor chak deuh hlek amamo thin thung atoi zong in GCam hian stock camera kan ti hian mobile in a chom sa camera kan soina khani atoi zong in GCam hian stock camera in ati theilo thil ati thei nuala camera ngai reng mangsi khan thalak nal zokin ala thei ti na ni berchu chu wangin GCam hi chu a chianga piangin man thei an chak tlang puya chu wang chuan tunlaya mobile chuak tam zoka hian camera 2 API enable sa ani ta deuh thup achan po GCam mangtur hian camera 2 API hi enable atul wang ani topic tharaka kaile ma in gan ria tur chu GCam mangtur hian kan man theilo fi angaya kan tan kan milpui ria tangaya kan milpuya po khonge thaber ti te ria tangaya ti tur hi tam em mai ni chu wang chuan GCam hi atong po ga inti la min lo pete inti ngot chi ni lo tin kein Poco F1 kamangta Poco F1 akhan kaman lai ang hi tu mo in miron dil ngot se amang ve thei don lo kan phone man in an lo chon amang ve thei don lo ti lai te po kha se tai la GCam chumia man tur min ron peteu ti ngot te po la chi chuang lo cheu ngati nge kan ti chuan entirna tan liana moya thanga khan GCam kha lo ti dang lam ta sela kan en kwala ka phone man ang mang kha liana le moya le thanga te an pathum jing khan liana chau om chuan liana bik kha kan en ta ni chuan liana ta kha ka milti ka heta ka mang ta mase liana khan tun tumi chula fu lo ai update zo ke siam le angati update ron siam zel ta liana ringot khan update chi sari te lo siam ta chuta chuan kan mang kwal china a update zo kha alo stable lo zok thei alo muang zok thei
alo heng pha thei chu wang chuan liana siam theu theu apokhan khonge kamil ber kha ka hria tangai ta ka mobile hi chumi khami chu ni a GCam ka du mino peve teu ti ngot te kha arem lo ani ti tikhan kan thiam thein kan ringa tin tu na hian install tur neu atam don khop maya a then khat hi chu a test na angchi howi chu du chuan a chin kan chian hnuah uninstall le thei ni a amaro chu adang ho playground ti angreng te GCam kan ti te tin GCam tools kan ti ang te chu kol reng to tur ani thung ta a eng po chu ni ro se tu na download tur le install tur karon soi tur zong hi video description a hian karon da vek dona he video a hming khan entala ading lampang ber akhan drop down menu tia v ang de hlek hi lo omanga kha I me chuan video description alo in ziak thadulanga chulaya chuan tuna download tur ho zong hi a link karon da vek don ni ti chuan Google emo Play Store emo vasar sop ngai lawin description atangin install tur tool khachu I mu zung thei don ti khalo thesa ta la chu wang chuan lo boi su ang che GCam that zia kan thret to a ti chuan zawhna lo thei ma saber ta chu ka hmang ve thei ngem ti hi ni china kan soya GCam hmang tur chuan camera 2 API hi enable ngei anga ya wangin a ma saber kan ti tur chu test number 1 camera 2 API ka mobile a hian enable ani ti kha kan endon ani tin apani na chuan mobile kan ti top hian a processor hin anglo tak oma athen chu mediatek oma kirin a oma exynos a oma snapdragon a oma keinin mobile tia kan share ringot a hian processor in anglo tak mangte ni a tin 32 bit te 64 bit te lo ve thlap boka chung zong chu details kan hriat khan keima ni stable takin nge kan mang thei don lo ti te po kan thei don ta stable taka mang thei lo tur khan a phone a lo root pha GCam man chaka luata lo root pha ang ti te kha lo ma chu wang chuan kan mang thei don nge don lo ti kha tun huna hian kan en chiang ma sa don ani akim chang thei ang ber soi ka du sia video pui a rei de mai thei chu wang chuan uluk deuh ngei thlak po ngai karinga a thu pui tina hian bel tumina lo hriat chian tumina chuti lo chuan a fa buai thlak em a harsa em kan ti mai thei amaro chu ling zong karon do sa a karon sawifiah boka uluk taka ingai thla ni chuna harsat lo je thiam tur kan ngaia pakhat na test number 1 camera 2 API kan test don GCam mang tur choni ama sai ni mobile in camera 2 API a support angaya enable sa ani angai ani lo chon nangma ni ruta I enable chopangai ta a chulai a chuan I mobile khan asiam tu te khan camera 2 API ka aron enable sa lo isia du chuan camera 2 API prop ti application hi oma I du chon Play Store rival zong thaya I du chon description atang khan achung bera lo don ta I lo install hal thaya install anga I hon khan camera 2 API tep a khan hardware support level ti kha achung lama le eta scroll thak char among lama lo don ta khata khan full zone a khan allowin tik ve chuan I mobile a chuan camera 2 API enable sa ani a full support I mang thei chiang kuang bang ti na ni a ama ero chu mang thei chiang kuang bang eng ang som sari ma la I phone mil kha Google camera mod khala velo chuan iti thei chuna chu universal version ho mil nga ho a khan ka mobile mil omem tia zon ve top khan ni de tho don ani chu ti chuan camera 2 API kha enable ani le ni lo I chiang ta a chuan stable takin ka mang thei don em ti hria theina tur chuan I mobile SoC kha I chian angai ta ni chu antina ni china ka soya snapdragon a khachuan atlang puin snapdragon ni chon stable takena mang thei de uzel ta a snapdragon ni lo exynos te kirin te mediatek a te po GCam support hi device chen khata ve a amaro chu kan hriat tur sa chu chutiang alo ni pal hlo ni chuan snapdragon ina a support angin a stable tok lo fowa chen khat chu a camera kha muang de ulaka chen khat chuan full feature man thailo in eng mod emoni kha amang ve thailo te kha anei thina
chulai chu kan hriat sa an ngai ta a chulai chuan mobile SOC kha isha chiang du ni chuan device info FW install lang idu chuan play store i vo search thaya idu chuan description number 2 link number 2 khan alo don kha install lang ti chuan i open anga install zo khan i open anga i open zo khan SOC step a khan ikalang a chunglama khan SOC step bala o manga chu ikal SOC step ai lu khan vendor zone khan i processor i mobile chip ming kha lo lang dona entirnan Poco F1 hi chu Snapdragon ania Poco F1 atang entetan chuan vendor zone lo lang tur chu Snapdragon ani MediaTek in mangani chuan in processor kha MediaTek ani chuan MediaTek lo lang alanga Exynos ani chuan Exynos lo langa Kirin ani chuan Kirin lo lang khatiang zelin alo lang don ta a chuan vendor hnuaia khan mod ti lo le ta a chumi mod zone chuan i mobile kha eng bit nge 32 bit nge 64 bit ti alo le dona chuan hemi kan zo hi chuan i mobile ina GCam a support lo chin kha ichiang kuang ta bang ta idu chuan pani khani uninstall le ngal thaya ama ro chu nikina mod version dang te po thil danga etla hi hriat ngai lom thei ka call thadu iti ni chuan ila call tha thei ta ama ro chu camera 2 API en nabi kha chu GCam ba khena mamo tak tak lawa chu wang chuan camera 2 API prop kha chu uninstall ngal thaya ama ro chu device info FWB ke ro chu keima device hi a info ka hriat chian theina turin call vetan ka duiti chuan ila da tel thei kha chu thu ni ro se tikhan i mobile kha eng processor mangnge Snapdragon nge Exynos nge Kirin nge MediaTek ti khai lo theta a i support lo chiang takin i fia ta kuar ta a chumi zo zawhna lo omle tur chu engtin nge ka mobile mil GCam ka hriat theiang ti lai khania nichina ka soito a GCam kha indil ngot chi ni lo zia te kan mobile man puyang mang sa ten he stable beren thiam in pe te ni lo chun indil ngot chi ni lo zia te kan soito ta achana chu Poco F1 mang tan Redmi Note 9 na stable ber kha hriat thei lo achan chu website te chuan visitor an nga theina turin an du in siak ve stable bereten ti top zel ta chu wang chu a hriat tak thei lo ni a hriat theina chun chu mani milpui test thlap nu khana fia berta mani milpui kan hriat theina turin tunen karol ruk don chewa a boi thlak re no ti mai thaya amara chu han ti chin ula boi thlak lo zia in se thiamin ka ringa a ol sam bera chuan GCam hub a oma ta chuan in nu tanga in mobile mil omem in zong in among lama in scroll thachar charanga ma ni mobile mil a omem in enang chulaya chuan alo omhlo ni chuan in tep khan i mobile ta na stable berte telegram group te lo omhalanga kha telegram group ka telegram user chon dule join hal ula update local zela po update aron da zel do na kha telegram group om thatna nia chuan antinan Redmi Note 5 ilo ni ta Redmi Note 5 kha ijuk tep khan a stable berte version sang ti te a option kha chin anglo veka telegram group te lo omta telegram group a khan i telegram a join ani chuan Redmi Note 5 GCam update kha chu idong char telegram kal tang idong char to mai don ya tang kai le tu khali sa khan i mobile lo tel ve lo ni chuan GCam developer list a le a to na ka soi da ho zong hi chu list ka soi turte install tur ka soi turte description a link om veka te kha GCam developer list ai lu tanga scroll tha a developer tin te khan eng mobile nge an man khai alo lang ta entirnan san 1T mod a kamang ta san 1T zone khan an enta la mo thawa chuan Poco F1 ti telo inject tel ta khatiang zel kan eng tan nge an mod khala inject tel thina khalai tang khana zon thaya tin khata khani lo lo ni pon XDA GCam port hub kha le ta khata khani lu tanga scroll thanga i mobile zonga nga i mobile mila chuan ading lama khan download theina lo don bok ta chuan khang pathumam a khan i mobile mila la lo chewani chuan GCam universal list en lenga chu link sa description a email pui tur kha lo inject to don lem lo achan chu
GCam zinga mobile mil nga ho da khom big ti na nia universal li sakha chulaya chon ilo mil vet tak melin an da ho zong kha chu I test chuak par mai nga chuan alo om lo choni wan nei ani mai chuta po la om lo chawni chuan option pakhat che nei to chu option chu developer lar vak lo hriat hlo vak lo ma se GCam lo mot fu ve sin om theita chung ho chu I google anga entirnan e google khan best GCam for mobile ming ka nge Redmi Note 5 ani chuan best GCam for Redmi Note 5 ti kan google pop mai la chuan khang hawai test kwal khan I van neya I tong fu ne chuan I tamil chu I jong chuak thein ka renga chuan tuna ka soi angka inlo ti thiam tura ka nga ya tuna ka soi china tang khan ma ni ta na mil thaber zon chodan ol samber chu in che thiam to in ka renga midang dil lawa ma ni te si ni je in che thiam to in ka renga tin midang kan dil don ani point kan mobile ang mang ve GCam rei tak tak lo mang to te kha zo ti la ti chuan a olsam an ni khan min pe thiam ani chuan an ni na stable an lo zon chu sa ka olsam takin kan la chong thei chu chu kong olsam dan berani ti lai kha lo sheta ila chuan ni china khan playground chungchang kan soya GCam mang tam taka playground hi enge ni po shelawon om dona chu wang chuan GCam chungchanga zawhna dang le om le ngal tur chu playground hi ni a playground hi engti na nge ti zawhna tuna kan sawifiah leang Google playground anti hi omzia chon no pang lom thil ang lek lek zoka I camera chunga khan Avengers te cartoon te emoji te izuan lu ti ranga chung ho nen chon thlain la kop thei ti na nia a tran pa computer amo apps manga vot edit chop ngai lo khan Iron Man te Hulk te kha I camera chunga khan I ko lu tanga thlai hlawkpui thei ti na ne chu wang chuan hei hi asha chiang chuan an nau te nan lom thin mai pi ba ka atira chon no pang loma a han ti tak thin ma sela apui ting hlei hi alom hlei hi ni du kopa a then page chuan screen recorder video recorder in an record ta ti khan an kotlai ate Avengers ho ten te video te a hlawkpui vel ta thin ta ne chu tiang vel te ni wang chuan apui ting hlei hian lom an om le thin na ama ro chu playground pi ka hi GCam support zong in an support lawa kasiat nun pera chuan Android OS 9 chunglamin a supporta iOS I hredu ni chuan I mobile settings ai lu tanga about phone ai lu tanga about phone a khan iOS version chu mu theina lo om main ka ringa kha OS 9 chin chunglamani chuan AR core install ang AR core supported device lo ni chuan I van na ya omzia chuan Android 9 chunglama po khan AR core hi support lo om theya chu Play Store chuan I zong mulo me the chu wang chon description a tang bok in install lenga chuan AR core install zo a chuan a hnuaia khan playground ti alo omanga install le ang ron bek le ngai po lo description ai om lai khan install lo longa chuan playground install zo khan GCam I honganga a hnuai lama khan camera video ti te panorama ti te lo om dona top bera khan more lo om don ta more ai lu ta playground alo langa playground ai lu ta emoji button I meta emoji button I me khan play emoji a khan han soi pheila chuan play emoji button a tang khan I mobile ai zuan lu tir du ho ka app package download tur lo mga Avenger ka chulo in download sanga tin sports ti te weather ti te chan kha lo om dona khalai khan I du kanang man I download in install tel tonga chung in download install piang chu kha package bi kha milem ho kha I mobile chu an zuang lu thei to don ti na ni chu GCam chungchanga zawhna dang la om le thei chu GCam hian folder siam hnem nu tuka ti zawhna I om zia adik GCam chon camera folder chu han sub folder siam vak thina a bikin portrait mode a pe chon background hi blur lak thina wang hian asiam ngei ya chu khatenga sub folder sanga om khai du lo ani chuan manuala tiai zu copy chuaka camera folder ai da lu tani chuan hun kha du rei ni chulaya I boi lo na tur chuan tools pahnih ka ron da a GCam tools pro ti le GCam tools ka ron da a chu description ani link om don to ai du zok install anga du le install ko panga khoi nge man nom zok te poi lo te sanga
khata chang khan voi khat klik leka GCam thalak zong zong ka camera folder chunga iswan vek theya tin GCam Tools Pro bi ka chuan subfolder delete tur khan zuti ka ngai mai theya subfolder thalak chu aro na to te po kha automatic khan a delete ngal vek mai don ni lak chu aro hnuwa chuan ti chuan GCam chungchangah isia thiam lo te he video wang hen isia thiam pha kharinga soi to angin tuna ka soi ho tool ka soi ho zong zong kha description na link ka omsa wangin boina har satnai nei zui ka ring lawa ka soi china fia lo la ria chian bel du kan omani kan om ani chuan komena kan ngei dan kan lo drop down nia tin he video hi hlawkpuia tha I lo ti ve ni chun khong ai takin like kha lo in thlung suang che mizo te kan makhop maya kan hlawkpuia kan sot pui ngei poi YouTube video ni chun like te share te comment te kan hre tla thin a hlawk na dong tu kan ni khanga tinge khatiang kha kan hre khatiang kan lo ti ve khan kan thian te YouTube mang ve news feed ta te khan kan lo kha video kho alo lan tam pha thei a traffic kha alo in vor kang ve thei chu wang chuan mizo te kan mizo pui te kan in promote theina tur chuan midang subscribe te midang like sak te share sak te comment sak te hi in wa suat lawang u ani da taka chuan in comment le in like wang khan engma hlon nei lo khami wanga traffic alo in vor kanga mi news feed an lo lang tama min an lo en tamani ero chuan an hlawk pha ve de wang ti chau zo kan ya kan threshold thina mi kan subscribe te yan an hlawk pha tur mo kan dia I subscribe te comment te share te a eng wang ma khan min hlo anei tam pha lo ti lai kha lo hriala chu wang chuan an traffic vor kan saka midangina an lo en wat pha ve theina tur kan in pui ton na ani ti hria in nang chuan ril ru dik kluang tlampu in like te comment te share te kha lo hre suang che ato bera chuan he video I lo thlir ve wangin inena lom thu ka hril chea mangchang request dang kan na nei ni chuan comment a lo da ula chu kan rem chan ve le a chan na video ron siam le kan lo tum don nia ti chuan he video hi I thian te zinga hlawkpui tur le sot pui tur mo mamawh an omani chuan khongai takin min lo share dar pui vela tha I ti ni chuan I changkai pui ni chuan khongai takin min lo like sak vela zawhna I nei mo soi bel du I nei mo ani chuan comment lama hian I ngei dan te I zawhna te drop lo in thlung suang che he video min lo thlir sak tu te in vain lom thu ka hril non le che u